Speaker, Vawiin kan demand sawi hi pawimawh khawpin ka hria. Professor Nitea thingtlang lampang ah department pawimawh ber changtu demand kan sawi dawn a. Chutih mek lai chuan Urban Development lampang khawpui bik atana hmalakna demand kan sawi dawn a. Tin, chutih mek lai chuan Mizorama sawrkar hnathawk te chungchang nga a kipui ber kan Home Minister ni bawkin a a chanvo te kan han sawi dawn a nia. Kawng leh lamah chuan a pawimawh hle mai tih te kan sawi duh a. RD chungchang hi kan sawi ang hei Pathian leh mipui zar a sangha zakua 98 leh 2003 inkar khan ka lo la ve a, ka lung te pawh leng ve deuh hlek a ni. Hei Professor Nitea ka nau ka tih ve ngawih ngawih RD Rural Development a Doctorate degree kha tih hun lai khan a la hman chiah em ka hre lo a, naupang te si khan thiamna bik neiin a RD an han chang chat hi ka lawmpui ve khawp mai tih te kha kan sawi duh a. Tin, chutih mek lai chuan kan hun lai a awm lo kha tun chuan a tam ta a. Khang lai kha chuanin i beri thei te inhlawhfakna Kan han tih kha chu Employment Assurance Scheme kan ti daih a, tunah chuan NERGS te kan ti ta kual a ni. A thil hi a inthlak nasa khawp mai a. Aizawl khawpui te kha UDNP a awm lo a, Pu Deputy Speaker a enge a ni kan ti ang LAD khan a di vek mai a. Amaherawhchu chu Pathian khawngaih Lazar mnf sawrkhar lai khanin UDNPA hi din kha a ni ta vawiin leh chuan hei kan A tuahte pawhin kan hriat lar em em mai department a lo ni ta a, tin State Information Commission te pawh RTI hmanga kan han zawh theihna ang chi zawng zawnga te pawh kan hun lai kum 20 zet kal ta khan a lo awm a lawk a iak ta tih te leh AMC Aizawl Municipal te leh Lunglei Municipal te pawh tikhan MYC nimina kan khel kan khel ang te pawh kha kan hun lai thil te kha ania a lung leh thlak hrim hrim a kan sawi ve hrim hrim duh a ni. I pakhatna ka sawi duh chu ka ngaih pawimawh em em chu kan farmer ho hi awareness te kan pek a training kan pek that tur atan khan kum 1998 kua kua bawr vel khan Kolasib a SIRD hi awm a State Institute of Rural Development India ramah hian national level a kan headquarter kha awm thin a, lo awm emaw ka hre lo va, khangah te pawh kan zu kal tawh thin a, a lo tla ran hle mai a, luah tlak miah loin bawng tlatna kha building kha Kolasib a nia, amaherawhchu chu kan revive ta a, a lawmawm ka ti a, hmanni lawkah kum 25 a tlinna Durtlang lamah khi building tha tak kan nei a, a lawmna te pawh program pawimawh tak mai neiin min sawm ve a ni tih te ka hria, ka kal hman ta chiah lo va. Farmer training hi a pawimawh a ni. Hei Pukpuia Extension Centre kha kan nei bawkin ka hria thingsul thliah nen khang te kha ka rilru a awm a, hei hi uar deuh deuh teng ua kan ti a nih chu. I thingtlang kan khai chhuah hian khawpuiin kan chhawr a ni. Hei hi RD. I pawimawhna a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, RD scheme hrim hrim a hi guideline hi a inthlak a inthlak a tam mai a. Ka hriat thiam lo deuh hlek hi thil thenkhat a awm a. Kan minister in min clarify se ka duh deuh a, tun hnai lawka kan zuk inthlanna ve Dampa bial angah te khanin inthlan puan tawh hnu khan hna thawk khan tam ang reng a, state priority project a ni an tia a. Unit ruling lampang kha an vuan fur mai a, work order kha tin MG, NER, GS ni zain hlawhna te pawh kha MC ka tia material component te pawh kha rinai khan an contract hnathawh nawk nawk mai khan ka hria ka sawi sual loin ka ring a. Tin PMKSY sum kan ti hei guideline mumal tak nei nia heng te pawh hi kan bawhchhiam aw tih kha A ka rilru awm deuh va, engpawh ni sela ka sawi duh lai chu heng kan guideline ang hian kan kal hi a tha ber tih hi ka sawi fo duh a ni tih kha kan sawi nih chu. Chuan block chungchang kha hei 28 a awm a, a lawmawm a, kan dah belh leh thei a nih chuan a tha in ka ring a, ka rilru awm reng chu in lo hriat ve kei chu ka dil hran lova, amaherawhchu awm in tih tho ka ring a. Dampa bialah khuan Marpara atanga West Marpara ka tih West Phaileng atanga Marpara hi KM 70 vel a nia. Hetah Marpara te Silsuri hla tak Bangladesh border ami ho hianin BDO block Phaileng an rawn dawr a, a hla lutuk a ni. Chuvang chuan khulai te khu chuan Daula chuan a fuh ngawtin ka ring a, tin potential area nia RD tan hmalang tam tak tur awmin ka ring a, Mizoram tana entawn tlak thil a awm theih ka ring a. Tin, 1999, 2000 tih bawr vela RD perspective plan kan siam, kan implement hman thak ta lo ang chi hi ka rilru a awm thar khawp mai a, kan Minister in lo nawt sela khatah khan pawimawh deuh ka tih chu. Horticulture leh Agriculture lampang hi link road lai tur ringawt a kan ngaih hi a dik miah loin ka hria a. RD pawh hian i Ministry ah hian kan siam thiam chuan kawng a awm ang tih ka ring a, hei hi a bikin thingtlang tan a tangkaiin ka ring a ni. Tin, chutih mek laia kan sawi leh duh lawk chu ah Pu Sapa demand te pawh khan i tel ve mai thei a, min lo ngaihthlak sak nghal mai se ka duh deuh hlek a. Umm, sawrkar hnathawk te leh sawrkar hnathawk chiah lo, CSS hnuai thawk te, kan MR te, kan PE te pawh niang zau takin sawi tei la. Hei CSS ngat phei chu sang Singhnih deuh thaw Mizoram ah hian department hrang hrang an awm a, a bik takin education an tam ber ka ring a, dawtah chuan health a nih ka ring a. Singhnih dawn an awm a, kan hnathawk te hi an lungawi hi engtinge ni? An lungawi dan kan ngaihtuah tih kan ngaihtuah ngai a. Chuvang chuan helai hian a khaikhawmtu DPNR Minister pawh hian min lo hriatpui sela ka duh hle mai a. Health worker lak a nia maw, nurse lak a nia maw, zirtirtu lak a nia maw, kan lo lak tawh kum rei tak lo thawk tawh, kum 2020 bawr vela kum 26 la thawk tawh a ngai reng mai. Ah khang kha chu a dik lo ve deuhin ka hria a, chuvang chuan hei 2024 ah hian regularization dan deuh te pawh kha insiamin ka hria a, kan sorkar hian chuvang chuan khang te pawh kha tangkai taka kan hman a nghaktu tan chuan rei tak a ni tih te kha Pu Deputy Speaker kan sawi duh a ni. Hei ni za inhlawhna hnuaia thawk ka ti mai nge MGNERGS hnuaia rei tak lo thawk tawh te A, an awm a, heng hi regularization hian tel ve thei dawn em? Nge ni scheme bound a nih avang hian kan thei dawn lo tih chu ka hre lo va, amar chu hlawh hi erawh chu an la tha vak lo niin ka hria a, kan minister in hei hi min han hrilhfiah sela, rei tak lo thawk tawh ang chi hi chu engtin emaw tal step khat talin emaw an dinhmun hi siam a that ka ring a ni. Chuan demand number 30 na hian DMNR kan hria a, tah hianin cyclone Rimel tuar kha hei kan bial tharah pawh hian lo awm teuh mai a. Mahse ka hnena an sawi dan chuan an sawi dik a nih chuan chhawmdawlna ti mai ila vawiin ni thleng hian kan la dawng lo an ti vek mai a. Kei pawhin rem chang leh chang lo ngaihtuah loin pawisa phawk kha ka nei chuang lo a, a rem A a ka khawngaih ve a, rangva te kan han pe nawk nawk a, hei hi mumal taka khami rimel thlen kha a rei tawh khawp mai a, heng hi chu sorkar hian in ngaihpawimawh kan neih kha a that ka ring a ni tih kha kan tarlang leh duh a ni. PHE hi ne heng technical department bik PHE kan tih te, PWD kan tih te, Power Electricity Department te hi Ah, kan sorkar lai khan kan han ti danglam deuh hlek a, kan restructure nasa khawp mai a, Engineering Chief te, Chief Engineer eng emaw zat an dah a, hnathawk thei tak chuan kan siam na ngei mai. Chutih mek lai chuan thil thenkhat kan sawi duat chu ah thil pawimawh deuh deuh awm a, i tuna kan biala kan buaina ber chu Jack Oil Pump function lohna hi a rei tawh khawp mai a, ah heng te hi en fel a ngai ka ti a. Tin, nibina kan thil sawi, climate change te kan te forest lampang kan han sawi te leh heng PHE te hi in coordinate that a that ka ring deuh a. Tianga kan kal reng chuanin Mizoram chauh ni lo khawvelah tui harsatna te thil tam tak kan tawk mek a ni tih kha kan sawi duh a. Chuvang chuan khang kha kan rilruah hian hre tel tel a thawm e. Chuan Pu Sapa demand number 16 na hi kan kal ang a, helai hianin kan sawi duh a chu zel tawt lutuk avanga hmalakna kha lawm awm a, Tin kang hmuna police dah chungchang kha min lo hriat sak leh deuh ta ang la. Kan naupurin tluang hun laia lo tih ve teuh tawh khawm a, tin mnf sawrkhar lai sanga zakua 98 28 ta battalion li kan lo lak ang deuh khan battalion ang deuh te hi a huphurh awm em le? Hei kan ram ven hi mangai sia. Mizoram buaithlakna chu Indo Bangla border ah kilometre 318, Indo Myanmar ah 404, a vaiin 722 inter state border hi Manipur, Tripura, Assam ah kan lo nei bawk a. Tukin zinga kan ngaihthlak ang khan hei Vairengte lampangah incident pawi deuh mai an thleng leh te kha a pawi ka ti khawp mai a. Ngam patak leh inthlahrun a nei miah lo a, kan ram chhunga tin 60 hmun an rawn vat ngawt a hi chu vawiin chuanin kan ngawihsan a dik ka ring lo rang takin kan Home Minister pawh chet ka duh khawp mai a. Tin, Covid laia min chotute tho kha a ni a, Assam an nia, chuvang chuan hei hi ngaihthu tak a that ka ring a ni tih kha kan sawi duh a ni. Demand number 46 na hian minute chanve lekah ka sawi zo ang, Pu Deputy Speaker. AMC in thlan hun kan pawt sei leh ta ngawt mai hi a chhan min hrilhfiah sela ka duh khawp mai a. Tin, chumi piah lamah Urban Local Body Fund kan hmu tha thei lo khawp mai a, hei hi a pawi ka ti a. Aizawl leh Lunglei khawpuiah a bik takin kan sawi leh duh chu Well Planned City, Well Planned Town a ni lo hi a buaithlak a ni. Bul han tan that leh hi a buaithlak tawh khawp mai a. Hengah hian in chim mai tur atana hlauhawm ang chi kan ngah em em a ni tih te kha kan sawi duh a. Tin, leiverh chungchangah hian kan UDNPA lampang chhan tur chi nge ka hre chiah lo va. Mnf sawrkhar laia kan ruahman te kha eng nge ni kan thlen chin tak tih te khang te pawh kha kan khap tel duh hrim hrim a ni. Hei vawinia demand pawimawh tak mai thingtlang khua zawng zawng te leh a chhunga cheng te leh khawpui ami te bik atana sawrkhar department pawimawh tak tak kan han sawi hi a lawmawm ka ti a. Engpawh ni sela heng kan thil sawi hi a bik takin ka sawi.